Chanchin tha Johana ziak bunga chang khat atanga chang ku zawin chang khat atanga chang ku zawin kan chhiar ang e. Tin, chung thil hnuah chuan Judate kut pakhat a awm a, Isua Jerusalem khua a han kal a. Tin, Jerusalem-ah chuan Beram kawngkhar kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bethesda an ti a, Kulhliap panga a nei nghe nghe a. Chungah chuan damlo te, mitdel te, kebai te, zeng te tam tak an mu hlawm a. Tin, chutah chuan kum 33 mi tu emaw a awm a. Tin, Isua'n a mu chu a hmu a, chutiangin rei tak a awm tawh tih a hria a. A hnenah, Tihdam i duh em? a ti a. Tin, mi damlo chuan, Ka pu, tui a fawnin dil a mi dahtu ka nei lo va, ka kal chhungin mi dangin mi pen thla khalh thin, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Tho la, i awm phah la la, keiin kal tawh rawh, a ti a. Tin, tho leh ka tan chu mi chu a dam ta nghal a, a awm phah chu a la a, a kal ta a. Chhiar leh ang. Chanchin tha Marka ziak bung sawh chang 46 atangin chang 42 zawhin kan chhiar ang e. Chhiar tan mai ang. Tin, Jeriko khua an lo thleng a, tin, Isua Jeriko atang chuan a zirtir hote leh mipui tam tak nen a chhuah laiin kut dawh Mikel Timaia fapa Bartimaia chu kawng sirah a lo thu a. Tin, Nazareth Isua a ni tih a hriat veleh, Isu, Davida fapa ni khawngaih rawh, tiin a au ta a. Tin, mi tam takin ngawi turin an hau a, nimahsela ani chuan, Davida fapa mi khawngaih rawh, tiin a au zual sauh a. Tin, Isua a ding a, amah chu han ko teh u, a ti a. Tin, mitel chu an ko va, a hnenah chuan, Thlamuang takin awmna tho rawh, a ko va che, an ti a. Tin, ani chuan a puan a paih a, a zuang tho va. Isua hnenah kal a, tin, Isua'n amah chu a lo bia a, I chungah engtia ka tih nge i duh? a ti a. Tin, mitdel chuan a hnenah, Rabboni, hmuh theih ka duh, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Kal tawh rawh, i rinna hi i dampui a ni e, a ti a. Tichuan a hmu thei ta nghal a, a kal kalkawngah chuan Isua a zui ta a. Kan thupui Mathaia bungruk chang sawh i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tiangin lei a min ti rawh se. A thute hmanga inpuang chhuak kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Enge sawi mawlh mawlh mai ang le. Bethesda Dil a dam lo hmang hian zanin chu Pathian khawngaihna chanchin tha han chhui chhuah ka duh deuh hlek bawk a. Hun in min daih lo leh a then chu kan sawi lo a ni mai ang chu. Jerusalem kawngkhar kiangah dil pakhat a awm a, hming chu Bethesda a ni a. Hulhliap panga a nei a. Hulhliap panga in enge vawinia kan nunah min entir? Dan lehkhabu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Pentateuch an tih hi a entir a. Chung dan bu chuan enge min zirtir ber le rawh leh suh tih hmanga thiam chan tumna hi a entir a ni. Tah chuan mi damlo tu emaw kum 38 damlo mi na ang a lo mu a. Khaile zaninah hian ka inzawt duh. He Bethesda dil kiangah hian kum engzat nge zeng a i mut tawh le? He pa chauh hi a ni lo va, tunah nang leh kei hi kan nih Pathian thuin min puan chhuah sak a ni. Pathian min awm rawh se. Kum engzat nge i nap tawh le? Ngaihtuah rawh. Rawh leh suh dan hmanga damna zawng i ni em? Rawh leh suh tih dan hmanga damna zawng in a nih chuan vawiin nia he Bethesda dil hulhriat panga neiah hian damna a awm lo tih hi Lalpa mi ka sawi duh a ni. Chuvangin tunah hian damna he hmunah a awm lo. Kan ramah damna kan zawng vat vat a, kan tawngtai tur a ni, kan ti tur a ni, thil kan ti tur a ni, kan pek a pawimawh, kan inhlan a pawimawh, keimahni thil tih hmanga thiam tawh chan tumna hi Bethesda dila damna zawnna ang a ni. Chuvangin tunah hian lo ngaihtuah rawh. Kum engzat mi nge i nih le? Engti chenin nge i dam loh tih hi Lalpa hming ka zawt duh che a ni. Ngaihtuah ang le, a pawimawh khawp mai. Chu miah chuan Isua a va kal kher a, damlo hnenah chuan ti hian a zawt a, Ti dam i duh em? a ti. Pathian pawhin awm rawh se. Ti dam i duh em? Zanin ah va pawimawh em? I ram lo thleng rawh se ti a nih kha. Lal Isua ram lo thleng hi kan duh em? Ti dam i duh chiang em le? Zanin a lo kal khawm theih em fiah teng le? Thil pek kawngah kan zeng a ni lawm ni? Ṭawngṭai kawngah kan zeng a ni lawm ni? Inkhawm kawngah kan zeng a ni lawm ni le? Lam lamah hian kan zeng a ni lawm ni? Aw, Lalpa tana ke pen chhuahna lamah hian kan zeng a ni lawm ni? Inngaihtuah va pawimawh tak e! He kan zengna zawnah hian Isua chuan ti dam i duh em tiin in zawt reng a ni. Pathian pawhin rawh se, Ti dam i duh em? Kan la duh lo vem ni? A duh lo thei a ni, hei hi chu thil pek a zawn a infual lutuk te, thil pek thei lo lutuk te kha ti dam hi duh em? Inkhawm khat che lutuk kha ti dam hi duh em? Kha i zenna zawnah khan ti dam hi duh em le? I tawngtaina zawnah khan ti dam hi duh em? Lal Isuan zangiah hian a zawt che a ni. Unau tih tam i duh em? A va pawimawh tak em? Vawiin nia Lalpa tana ke peng lo le, a nu thianghlim kan nei tawh hnuah pawh a ka ke pen ke penna tur kawng in kawm pawh pawh ke la pen peih lo ho hi Lalpa khawngaihna chuan tih tam i duh em min la ti fo a ni. Pathian pawhin rawh se. Dam duh lo hi kan va la tam dawn tak e. Zeng chanchin hi kan sawi lawk le. A hrehawm hian ka dawn hian ka hre lutuk a. Zeng chu mi chi tla an hmu vek thei. Mi inkhawm lai an hmu thei, mi tawngtai lai an hmu, mi thil pek lai an hmu, mi tlan chhuak lai an hmu. Amaherawhchu chung ho ang chuan an che thei miah lo. Kan ni ve em le zaninah hian mi tawngtai hmuai tawngtai thei lo a nih chuan kha mi zawnah khan i zeng tih hi Lalpan a hriattir duh che a ni. Tih tam i duh em? A va pawimawh em? Lalpa ram rawn thlen hi i duh em? Ngaihtuah hei hi. Mi inkhawm i hmu, mi inkhawm i hmuh laiin nang inkhawm ve thei si lo. Tihdam i duh em? Kha ni zawnah khan Lalpa ram rawn thlen i duh em? Bethesda dil a dam lo pawh hian engtin nge chhan le? Ka pu tui a phone in dil a min dah tum ka nei si lo va ka kal chungin midangin min pen thlah kal thin a ti. Pathian min rawh se. A dam tumna khan amah lam a beidawng tawh. Zaninah hian ula ka lei dam tumna, i fate hma dam i tumna khan e, i beidawn zet loh chuan ti damtu hian i hnenah hna thawk lo vang. Amen. Sum leh paia dam kan tum a ni lawm ni? I sum leh paia dam i tumna zawnah khan i beidawng lo a nih chuan Lal Isua i hnenah hna thawk thei lo a ni. Hei ka sawi duh tlat. Sum leh pai han nei phawt ila kan inkhawm reng chu. Rawng kan bawl ve ang chu i ti maw? Kha ni hmunah ram damna a awm lo. Nei lova kal chhuak turin Lalpan min ti a, engvang nge kan tana intum chawpna hmu turin Lalpan min ko a ni. Pathian pawhin rawh se, nei sa rawngbâwl hi Lalpan a phal lo. Chuvangin tunah hian ka hrilh duh che. Tih dam i duh em? A va pawimawh em? Khawvel tui fawnah hian damna a awm lo. Bethesda tui fawnah hian damna a awm lo. Love song a rawn fawn a, chumi a dam tumin ke kan pen lut a. Thil thar eng eng emaw kan rama rawn fawn vel a, chumi a dam tumin ke kan pek lut a. Awi kal chhuangin mi dang in an pen thlak khalh zel si chu kha. Mi dang ngai dang thei lo na chhan kha chu e, Isua ti dang tu hi i tan a nih vang a ni. Pathian pawhin rawh se, ti dang i duh em? Ka pu tui a phone in dil ah min dah tu ka nei si lo va, ka kal chhungin mi dangin min pen thlak khalh thin a ni. Ro ngaihtuah rawh, i kal chhungin mi dangin an pen thlak khalh thin che a ni. Tui a pawnin dil a dah tur che i nei lo. A va pawimawh tak em! Lalpa tana ke peng thei lo tura i zenna zawng zawng kha e. Khawvelah dam nei lo zawn vang a ni tih ka sawi duh a ni. Hei ngaihtuah teh u, thutak vang zawng zawng hian ti dam i duh em? Ka pu tui a phone in dil ah min dah thu ka nei si lo va, ka kal chungin midangin min pen thlak khalh thin a ni. Midangin min pen thlak khalh thin, chu miah chuan a va beidawn thlak tak em? Nang leh kei hi tawnah lan pan mi beidawng rualah min siam a ni. Pathian ring rawh se. Kan fate ah dam kan tum thin. Kan dam tumna ten kan thuan awi lo tulh tulh emaw tih tur hian a awm bawk si a. Kan pasal te ah kan nupui te ah dam kan tum thin. Kan dam tumna te kan duh angin an awm lo tawlh tawlh emaw tih tur hian a awm a. Aw engtiangah hian damna a awm lo, damna a awm lo tih hi Pathian hmangaihna chuan tawn a hriat tir zawk che ni. Pathian in rawh se, damna a awm lo, damna a awm lo engtiangah hian ti dam i duh em? Ti dam i duh em ti tu Isua lamah hian a ni damna a awm zawk hi. Tawnah pawh khan in e, i natna kawl zawng zawng kha ti dam tumin doctor a i kal a, damna a awm lo. Engvang nge tidamtu Isua hi ti tana hlutzia hmu chhuak turin natna pawh Lalpan a kawltir che a ni? Pathian pakin awm rawh se. Lalpa a chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm lo. Engtin nge Lalpa hian nang leh kei kan lawm ngawt ang le? Kan nei lo zawng zawng aiawh atan kan hnenah Lalpa a awm a ni. Pathian pakin awm rawh se. A va pawimawh tak e. Sum leh pai ka chham thin te kan ni a, kan sum leh pai atan Lalpa hi awm a tum a ni. Ei leh bar tur kan mamawh, sil leh fen tur kan mamawh. Chung kan mamawh aiawh atan chuan Isua hi kan hnenah awm zawk a ni. Pathian pawhin awm rawh se. A va ropui tak e, ti dam i duh em? Ka pu tui a phone in dil a min dah tu nei si. Ka kal chungin midangin min pek thlak khalh thin a ni. Engte Lal Isuan a tih le? I awm phah la la ke in kal tawh rawh a ti. Pathian hming emaw se. I awm phah la la ke in kal tawh rawh. Enge kan damna atan Lalpan min tlan sak chu? Camping a ni tawh lo nun nei tawh te tan. Zu ngei lama i zeng a nih chuan, inkhawm lama i zeng a, thil pek lama i zeng a nih chuan e, nun i nei tawh ngat a nih chuan camping a ni tawh rawh, tho rawh tih hi dam ngang ngang pawn a thlang a ni. Pathian pawhin u rawh se, tho rawh a ni mai. A va pawimawh tak e. Kei chu ka chau, ka chau tih tawh loh tur, ka zeng tih mai tur. Kan zinna ata hi eng dang mah kan dam nan Lalpan min thlan sak lo. Tawngtai lo, a tawngtaina lamah i zen a nih chuan ṭai kha i thawhna a ni hlan a ni. Pathian pawhin rawh se, chu chi damna atan Lalpan Zanilah hian a thlan sak che a ni. A va lawmawm tak e. Meng chauh hi chu kan thei viau. Meng chung hian a la mut theih tlat a ni. Tho la i awm phah la la, enge kan awm phah le? Kan fate i awm phah a ni lo ni, kan fate i mut nan kan hmang. Lalpa tan ke pen theih loh nan kan fate kan hmang. Kan sum leh pai kan hmang, kan in leh lo kan hmang. Aw, chu chu Lalpan amah fakna dal turin a pe lo che a, amah fak nan a pe zawk che a ni. Pathian pawhin u rawh se, Fanau ri la ral ho tak hi e, Lalpa laka kan rochan a ni a, Lalpa laka kan rochan hi Lalpa hming kan fakna dal tu a nih fo chuan i duh lo angin Lalpan a awmtir thiam lutuk a nia. Ngaihtuah rawh. Hengte vang hian Lalpa fak tur kan ni. Mi tam tak fa nei thei lo an awm. Fa nei thei lo an awm lai Lalpa fa min pek avangin lawm tur ka lan che. Tia Lalpa min fakna tur zawkin a ni, fa hi Lalpan min pek ni. Pathian pawhin u rawh se, chu avangin e tho la i awm phah la la. I awm phah la la, tho la i awm phah la la, i thaw ah pawh an Lalpan a la duh tawk lo, awm phah la tin a zui a ni. Pathian pawhin u rawh se, sum leh pai te i mut nan kan lo hmang fo a ni lawm ni? Ngaihtuah va pawimawh tak le. A, kan sum leh pai khaw e kan dah dawn? He rawn lut a zan hi chu ka inkhawm thei lo chu a va awm nasa em em ve. Tho la i awm phah la la, i awm phah la la, khang i awm phah Lalpa fak. tawp nan hmang ve tawh rawh ti zawk a ni. Pathian hming rawh se. I awm pha la la ke in kal ve tawh rawh. I awm pha la la ke in kal ve tawh rawh. Isuan a tum tho lo, tho la tih kha ama thawh nghal la ni tlat. Chuan tunah Isua tum thawh kher nghal tawh saw, Lalpan tho rawh tih hian kaih thawh nghal ta che ni. Pathian hming rawh se. Tah chuan lo ngaihtuah rawh. I zenna zawn zawng zawng ata i dam theihna turin Lalpa he thu hi thlan sak zawk che a ni. Hei la thupui pakhat ka zo, Bartimaia khan lut leh teh. Bartimaia kut tawh mit deuh. Hei hi kawng sirah kut tawh hla lo cham a, Min tanpui rawh u, min tanpui rawh u a ti a. Mitdel hi kan va tam dawn tak e. Zanin a lo kal khawm zingah hian kan awm ve em aw? Mitdel hi kan va tam dawn tak e. Chuvangin zanin ah hian hei hi ka sawi duh. Bartimai anga mitdel hi kan va tam dawn tehlul e. Hmu thei si lo thawm hria hi. Thutak fate zingah pawh hian a awm theih tlat. Thawm hria, hmu thei si lo thawm hria hi a awm theih tlat a ni. Evangelist te thusawi tur beng lam chuan lo hre fiah thiam viau mai. Mahse an thusawi va hmu thiam tlat lo hi kan awm zel. Beng hriatna chuan ka hriat hnu a sawi leh tur pawh chu mi chu nia ka hria ti thei. Beng var mahse hmu thei si lo hi kan va tam dawn tak em. Zanin a lo kal khawm te kan ni hlawm em le? Hmu thei si lo. Chu chuan i zanin ah hian ka sawi duh ni. Bartimaia chuan kut a dawh a, a kut dawh lai nge ta mi an lo kal a, mi lo kal a hmu thei lo an lo kal tih a hria. Vawikhat chu Lal Isua a rawn kal a, Lal Isua a rawn kal a, Isu Davida fapa min khawngaih rawh, Isu Davida fapa min khawngaih rawh tih Pathian pawhin rawh se. Ngaihtuah rawh. Tunah Nazareth Isua kal a ni. Lal Isua he khawvelah hian nawmna leh ropuina hmu tawh lo leh damna hmu tawh lo te hnenah Lal Isua tih damna hi i chan thei nan tunah Isua hi a kal a ni tih ka sawi duh a ni. Reuin rawh se, Isua kal lai tlat a ni tunah hian unau kher rawh. Isua a kal lai tlat. Tah chuan Isu, Davida fapa min kawngah erawh a ngawi thei lo. Miten ngawi tur an khap pawn a ngawi thei lo vek. Hei tunah Lalpan i khawpui duhawm tam mai min siam sak a. Hetan Isua kal a ni tih hi tunah i hria. Mahse mi khap avanga khap pek thei i nih chuanin he zaninah hian ka hrilh duh che, i Lalpa ram hi hnenah thleng lo ang tih ka sawi duh a ni. Isu Davida fapa min khaw ai. Miten khap mah sila Isua an khap thei lo. Chuvangin tunah hian ka hrilh duh che, Davida fapa min khawngaih rawh. Davida fapa min khawngaih rawh tih hun lai tak a ni. Tah chuan Isua'n tunge rawn kal tir teh u a tih Pathian in ring rawh se. Tunge lo kal tir teh u, ka hnenah rawn hruai teh u. Chu kut dawh Bartimaeus ngawi rawh le, thlamuang takin awm rawh, a kawp a che a ti, Pathian vangin awm rawh se. Tunah hian thlamuang takin awm rawh, a kawp a che, a kawp a che. Bartimaean a ngen a rawn thlen chuan, Enge i duh a ti, Pathian vangin awm rawh se, enge i duh le zan henah hian? Bartimaia chhan leh ropui ka ti, Rabboni hmuh theih ka duh a ni. Chu Rabboni hmuh theih ka duh a ni. Keini chuan kan fapa hmuh theih kan duh a, kan fanu te hmuh theih kan duh a, sum leh pai, in leh lo te hmuh theih kan duh. Amaherawh chu Bartimaia chuan amah tidamtu Lalpa chauh kha hmu a duh a ni. Pathian in rawh se. Kan duh leh i luai lutuk a Lalpan min pe seng lo a ni. Min pe duh lo a ni. Rabboni hmuh theih ka duh a ni. Lal Isua hi a ni hmuh kan duh tur chu lo ngaihtuah ang. Lal Isua hi a ni hmuh kan duh tur chu engvangin nge Isua hmuh kan duh tur le? Harsatna hmunah kan tan thlamuan tu a ni tlat a ni. Pathian min rawh se. Kan fate ah hian lawm turin Lalpan min ko reng reng lo tih lo hre rawh. Kan nupui fanau te kan pasal fanau te ah Lalpan lawm turin min ko lo. Kan fate ah lawm turin min ko sela chuan zankhat thil thu a boral thei an ni. Setana nam an beh tlat thei an ni. Kan fate ah lawm turin min ko lo. Kan lawmna ber tur Setana nam an beh tlat chuan mil thei ber kan nih dawn vang a ni. Reu in rawh se. Lalpa hi a lo va rem hle tak em? Ngaihtuah rawh. Lalpa ah chauh lawm turin min ko. Kan fate ah lawm turin min ko lo ve. Kan duh lo zawng an awm a, an boral hunah lawmna tur kan nei tawh dawn lo avangin he kan fate hian Lalpan lawm turin min ko lo a ni. Engati nge hengah hian lawm tura min ko lo? Chu boral thei chhe thei an ni a, chhe theiah Lalpan lawm turin min ko lo va, chatuana min chhuahsan tawh lo tur Isua lawm turin min ko a ni. Deuhin rawh se. Sum leh paiah Lalpan lawm turin min ko lo, ngaihtuah rawh. Sum leh paiah zanin a lo kal khawm, mi a ti zo zai le, Lalpan lawm turin min ko lo. Engah nge lawm tura min ko le? Sum leh pai min petu Lalpa ah lawm turin min ko zawk a ni. Chu chu unau hmu chak ve rawh le. Lalpa ram mi hnenah lo thleng rawh se. Hei hian i ka sawi duh ni. Lalpa ram tlanna te chuan khawvel velah lawm nan hmu tawh lo va, Lalpa an hnena awmah chiah lawm nan hmu tawh a ni. Ka duh em em mai chu hei hi a ni a, in leh lova Lalpan lawm tura min ko lo hi ropui ka ti em em thin, keimah nunah ka inngaihtuah. Pu Ti chuan vawikhat chu a testimony min hrilh a. In leh lo ka nei si lo va, ka va re thei tak em tih ka inngaihtuah hnuk bula a ti. Mahse chutah chuan America rama mi hausa ber mai khu rawn kal se la, a pawisa zawng zawng leh ka kawl lai Isua hi inthleng min dil se, inthleng thei ni se. Ka phal dawn lo lutuk tih ka hmuh ve leh ka lawm thiam a ti. Ka thiam ang in rawh se. A va ropui tak em ve aw. In leh lovah hian Lalpan lawm tura min lo ko lo. Zaninah hian in leh lo nei lo i ni e. Engvangin nge i nei lo? Lalpa chaw i lawm theihna tur a ni. Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro chu. Nang leh kei hi Lalpa ah chaw kan lawm theihna turin he lei lawm nei min chhiah sak a, Lalpa kan lawm nei thlarau bo a chhan dam a ni. Hetiang mai rawh se. Chuan mai tak mai chuan awm zan inah hian e Zoram mipui ten kan mamawh chu le. Lalpa a lawmna ram hi kan ramah rawn thleng rawh se. Kan ramah hian enga tinge corruption te, he indona te, eng eng emaw tual that tih hi sawi tur a awm tlat le. Tual that court a inthing tih hi sawi tur a va tam ve kan ramah hian. Engvang nge awm ang engtiang hi a awm le aw, a zan in eng ngaihtuah teng le. A va pawimawh tak em. Lalpa ah lo lawm kan tum avangin tual thahna te hi a awm a ni. Chuvangin tunah hian ka hrilh a che, i nei lo zawng zawng aiawh tan i hnenah Isua a awm a ni. Pathian pawhin rawh se, kan nei lo zawng zawng aiawh tan Isua kan hnenah a awm a, chu mi a lawm thiam ten khawvelah an awm ang tum tawh lo, khawvel lungngaihchahna in a tibuai pha tawh lo a ni. Pathian pawhin rawh se, chuvangin hei ram i ringtu ten kan mamawh a, Zoram mipui ten kan mamawh tih hi zaninah hian ka sawi duh tlat mai a ni. Chu mi ram chu in a thleng lo a nih chuan unau i nun kha in bih chiang teh. Thuriltu in engtin nge a tih la bung sarih chang chu bik. A tha zawk e lungngaih nuih za aiin hmel a lungngaih lo lang chhuak zarah thinlung a tha si a tih Pathian pakin awm rawh se. Solomon-a nun hi ka va x-ray ve thin a. Solomon, lungngaih hi nuih za aiin tha i ti ang maw? tiin ka va zawt ru ve thin. Ka tan hian tha ka ti thei tlat lo. Lungngaih hi nuih za aiin tha i ka ti thei tlat lo. Amaherawh chu lo ngaihtuah a tha zawk e lungngaih nuih za ai hmel lungngaih lo lang chhuak zarah thinlung a tha si. He ramah hian enga tinge lungngaihna ringtuin kan lo tawn fo mai le? Tha hi kan ti lo, kan rum a, kan chap a, kan mittui a ko thla a, na kan ti a, kan ner sawk sawk a, heng harsatna lo thleng hi. Mahse Lalpan tha a ti zawk tlat mai a ni. Pathian min rawh se. I thenawmpa hnenah Pathian ram a thlen theih nan, i unaupa, i fate hnenah Pathian ram a lo thlen theih nan harsatna i tawh Lalpan a rem ti tlat mai a ni. Pathian min rawh se. Ringtuten harsatna kan tawh chuan e, kan bula miten rah thla mual awm Lalpa atanga chhuah kan hmu ve thin a ni. A va mak tak e. Nang aiin e, Lalpan nun nei lo te a hmangaih tawh zawk. Nun nei aiin nun nei lo Lalpan a hmangaih tawh. A hmangaihna pumhlum Isua nang leh keiin kan kawl tawh a. Chu Isua nun chu mite an lo chan ve theihna turin harsatna hmangin Lalpa chanchin tha min hrilhtir a ni. Pathian hmangin rawh se. Hei hi lo ngaihtuah ang. A pawimawh ka ti tlat hei hi. Harsatna hmangin chanchin tha Lalpan min dawn min hrilhtir tlat mai. A va mak tak em! Mahni nun han inchik han inchik teh. Chumi chuan motor a nei thar a pak. Chumi chu a piang thar lo mai tih hi i la hre miah lo ang. Malsawmna ka dawn tam ni chuan ka bulah hian hrehawm ti an awm tlat. Engtin an cheng nuai khat lo dawng ta ila, ka bula mi chuan awt a tiang a hrehawm a lo ti ve ngawt ang. Min lawmpui viau angin lam mahse, lo duh ru ve kan a awm tlat a mah kha. Kan hreng tlat alawm malsawmna kan tawn chuan. Chuvangin ringtu nun nei tawh te hian harsatna kan tawh fo hi e, ti rehna lama ke pen ah chuan a ngaihna hriat hi a pawimawh zawk a ni. A ngaihna hre fiah teh le. Harsatna i dawn a, i harsatna dawn em? I bula mite hnenah Pathian rama thlen tir dawn a ni. Pathian pawhin a rawh se. Chu chuan a pa sawn tih hi an ni ah chuan a testimony ngaihthlak i chak thin ang khan i lu sawn he Lalpan a rem ti tlat mai a ni. A va mak tak em! Chuvangin dawnah hian ka sawi duh. Lalpa Narsanga ram tawn hi a lo rem ti engvang nge ni ang le? Amah chawlawtna thuruk Habakukan engtin nge ti le? Olive in rah chhuah dawn lo mah se, lovin ei tur chhuah lo mah se, ran inah ran awm lo mah se, ka chhandamna Pathianah ka lawm cheu dawn a ti Pathian fakin awm rawh se. A thute malsawm duha Pathian fakin awm rawh se. Amen.